Lalpa nen chawlhna tui kamah chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak, hring nunah kan hriat thiam loh thil min tibuaitu lo thleng a. Ngati nge maw kan chungah a lo thlen reng bik mai le kan ti a. Zawhna chhan harsa tak kan inzawt thin. Mahse, i hriat thiam loh thil i chunga thleng mek phenah khan Pathianin hna thawk reng tih hi ringhlel ngai suang che. I tan thil tum a nei a, a kawng tur a sial sa vek tawh a, remruat dan a lo nei sa vek tawh a ni. Hetiang hun khir khan i hmachhawn mekna karah hian tun tum chu thil pahnih hrilh tur che ka nei a, thinlung inhawng takin lo ngaithla leng che aw. A hmasa berah chuan a nain a harsa viau a ni mai thei. Mahse, ring tlat rawh. Thian duh tak, hring nun zin kawng hi kawng ngil vek a ni lo va, kawng kawi tam tak a awm. A chang chuan kawng chho ai kal ang a, a chang leh kawng chhuk ai kal ang a, kawng bi bauh khuar leh pawng te i dai thin ang. Harsatna te, buaina te, natna te hi kan zin kawnga kan zawh tel ngei ngei tura mitin tana Pathian remruatna lo awm sa diam tawh a ni. I nih tum ve te, i nih chak em em te, nih ve ngei tumin theihtawp chhuah i ni bei a, mahse i hlawhtling zo chuang lo. Miin hnung lam an sawi che a ni mai thei a, mi hlawhchham, malsawmna dawng lo, Ti tak tak tawk lo, taima lo, thluak chhia, Pathian ti lungawi lo tiin an lo sawi sep sep mai thei che a. I tan hlawhtlinna kawng khar a inkhar tawh tiin an sawi hial thin ang. I chau a, mal ngawih ngawih a inhriat hun i nei thin a ni mahna. Mahse hei hi thudik chatuan a ni. Pathian hian nun tluang leh awlsam min tiam lo va, nun awmze nei leh nun tam min tiam zawk a ni. A chang chuan kawngka dik tak hawng turin kawngka dik lo zawk i luh chak em em na kha a khar sak thin che. Chu chu a hmangaih vang che leh i thatna tur a duh vang a ni. I huanah thlai chi i ching teuh va. Chung thlai chi te chu nikhat thil thu ah a rawn ṭiak in a rawn ṭhang nghal uak uak vek em? Teuh lo mai. Ṭiak a ṭhang lian tur chuan lei hnuai hmun thim ah zung a kaih ve ngai a, eng emaw chen hnu ah pawn lamah a lo ṭhang lian ta chauh ṭhin. Nang pawh thlai chi chu i ni. Ṭhian duh tak, tunah hian lei hnuai hmun thim ang mai a hringnun hun thim ai awm a ni maithei. Mahse, kawng i bo lo va, i ṭhanlenna hmun tur dik taka i awm mek zawk a ni. Ṭhanglian turin lei hnuaiah hmun thimah zung i kaih mek a nih kha. Chuvangin, a inrial hun chhung hi chu dawh thei takin nghak ve phawt mai rawh. Pathian hremna ni lo va, mi ṭha lehzual ni turin a zirtir mek zawk che a ni. Ngatinge tunah ka mamawh em em lai hian a lo thlen loh tiin i rilruah zawhna a awm a ni maithei. Mahse nakinah chuan tuna i natna te, i buaina te, i beih ve tang tang dan te kha i la ngaihtuah let leng a, Pathian remruatna ril leh ropuizia i hre chhuak chiang hle ang. Pathianin i tana ruahmanna leh remruatna a neih hi tunah mit a hmuh mai theih a ni rih lovang. Mahse, hriat lohna lamah hna a thawk reng a ni. Pahnihna chuan nghah hi hnawl tihna a ni lo. A chang chuan kan tawngtai a, rei tak chhung chhanna hmu lovin kan inhria. Pathian thil mak tih kan nghak a, mahse, tul kan ti em em hunah a lo thleng thei si lo. Kan rilruah rinhlelhna leh zawhna tam tial tial a. Pathian hian min theihnghilh ta em ni tih te, min ngaihsak ta lo vem ni tih te, tawngtaina chhangtu Pathian hi awm lova niang tih te, ngaihtuahna te a rawn inlar ṭiam ṭiam ṭhin. Mahse, thudik chu Pathian nghah hi Pathian hnawl nihna a ni lo. Naupang, chhia leh ṭha hriatna pawh la hmang thiam fumfe lovin a nu leh pa hnenah khalh atan chemte hriam tak dil sela, Tuin nge a dil ang ang a pe nghal ang? Nu leh pa chuan thil hlauhawm tak a ni tin hre chiang a, naupang khal atan an phal lo a ni. Tunah chuan ni rih lo ve an ti thin ang. An fapa chu an huat vanga pe phal lo an ni lo va, tun dinhmunah. An fapa tan thil tha a ni lo tih an hriat chian vang zawk a ni. Fa nei tawh chuan naupang ngaihtuahna leh nu leh pa te ngaihtuahna in an loh zia in hre chiang hle ang. Naupangin thil an ngen a, mamawh ngawih ngawih a tel lova awm thei tawh lo tur anga an inngaihna tam tak hi nu leh pa te chuan thlir dan dang kan nei fo thin. A chhan chu kan fate chuan tawn hriat an la nei tlem a, an thil hriat a la tlem a, an ngaihtuahna leh an rilru a la puitling lo bawk a. Nakin zela an tana tha tur an thlir thiam tawk lo thin. Anmahni ngaihtuahna atang chuan fing ve viau, thil tha leh dik pawh hre ve viau an inngai a. Mahse nu leh pa te chuan an la hriat tawk loh zia kan hre chiang em em thung a ni. Hei hi chu nu leh pa leh fate inkar lek a ni a. Pathian leh mihring inkar tehkhin nan chuan engmah ni phak lo vang. Mahse, hriatthiam awlsamna atan ka han hmang mai a ni. Thian duh tak, Pathian leh mihring inthlauh zia, infin hleih zia, thil inhriat hleih zia, thil intih theih hleih zia, inchak hleih zia hi nasa tak a ni a, sawifiah thiam chi pawh a ni lo hial zawk ang. Chu Pathian hnenah chuan thil kan dil a, buaina kan tawh changin kan au va, harsatna kan tawh changin kan au thin. Kan thlirna lam atang chuan dik ve tawk hle in kan hria a. Mahse, nu leh pa ten ngaihtuahna dang daih, fate ngaihtuahna aia thui zawk, dik zawk leh tha zawk an lo nei thin ang khan Pathian chuan kan ngaihtuah ve dan leh kan duh dan aia let tam taka tha zawk a nei a. Chumi avang chuan kan duh ang diak diakin thil a thleng thin lo a lo ni. Thian duh tak, Pathian i rin a, Pathian a innghah thlap chuan Pathianin i tana tha ber turin ro a rel dawn a, i suangtuah phak bak a tha leh ropuiin a la siam dawn che a ni. Mahse, sawi tawh angin rawh tuina mei pal tlang a ngai ve fo thin tih erawh theihnghilh hauh suang che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Fing ve viauin kan inhria a, kan tana tha tur te hi hre ve thawkhat viauah kan inngai a. Chumi ngaihtuahna atang chuan kan dawr che a, kan beisei che a, kan dil thin che a ni. Mahse Lalpa, keini chu i thil siam pakhat ve mai kan ni a. I lakah chuan kan thil hriat ve te, keimahni leh keimahni awm zawng zawng te hi engmah a ni lo. Mahse, chu chu thlaravin min hriattir loh chuan kan hrethiam lo va, kan na a, kan vui a, kan ring hlel a, kan hel a, kan chau a, kan beidawng thin. Lalpa, ngaithla mektu ka thian duh tak pawh hi a chunga thil thleng hrang hrang avangin chutiang tak chuan a lo awm mai thei a. Khawngaih takin Thlarau Thianghlim rinhlelh rual lova chiangin han hrilhfiah mawlh teh. Nang i tawng chuan kam khat lek pawh hian mit a ti var a, beng a hawng a, kal dan min zirtir thin. Chu chu ka thian duh tak tan hian ka duhsak em em a, ka rawn dilsak a ni. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, thlamuang deuhin awm rawh aw. Lalpan a awmpui che a, i kawng a hruai zel ang. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlan ai lo mutthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufingte bung thum, Ka fapa, ka dan chu theihnghilh suh la. I thinlungin ka thupek te chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kumte, thlamuanna te a pek belh chhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mithmuhah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu kawh hmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭhih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawimawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan. I buh in chu lo khat liam ang a, i sawr khur chu wine tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngai nep suh la, a zilhhauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu zilhhau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang te zilhhau thin ang hian. Finna hmu chhuaktu chu an i hlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh tangka ro peipun aiin a peipun chu tha zawk si a. A hlep pawh rangka chak tha mi aiin lunghlu sen mi aiin a hlu a, thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah dam reina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawng te chu nun khawnawmna kawng a ni a, a kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiang te tan nunna thing a ni a, a kawl reng apiang te chu an ham tha e. Lalpa chuan finna in leilung a din a, hriatna in van te ti nghet a, a thiamna in tuifinriat te sah a, chhum te chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata ke an tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna ni anga, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal anga, i ke chu a pe tek lovang. I mut hunin i hlau lovang a, a ni, i mu anga, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la. Mi suaksual te chunga ṭiauna lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phut atan ṭhatna ui suh. I kutah tih theihna a awm phawt si chuan i ṭhenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh. Naktukah ka peng che ti suh. I kawl reng si chuan i thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh. Ngaihngam takin i kiangah awm tih hre siin a vang awm lovin mi sual mai suh. I pawi engmah khawih loh chuan mi nun rawng awt suh la, a kawng a engamah thlang suh. Kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu hmusit thin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Mi fing chuan ropuina an ro chung anga, mi ate kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Psalm 73. Pathian dik zia. Pathian chu Israel ho chungah a lo tha ngei mai. Thinlunga thianghlim te chungah chuan nimahsela kei zawngin ka rap pelh thelh a, ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni. Mi suaksual te van neih zia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awt si a. An thih lai chuan tuarna reng an nei lova, an chakna chu a nghet zawk mah si a. Midang anga hrehawmin an awm lo ve, midang anga sawisakin an awm hek lo. Chuvangin Chapona chuan khaidiat angin an nghawng a vel a, nun rawnna chuan silhfen angin a tuam a. Thau avangin an mit a pawng a, thinlunga duhthusam aia nasa an nei a, an nuih san a, sual takin hnehchhiahna thu an sawi a, chapo takin an tawng thin a. An ka chu vanah te khian an dah a, an lei chuan leilung hi a fang tlang thin a. Chuvangin a mite chu chutah chuan an kir leh a, Nova tui khat chu anmahni infai kelin a awm a. Pathianin engtin nge a hriat ang? Chungnung beran a hre chhuak angem ni? an ti a. Enteh, heng ho hi mi suak sual te nih hi. Nuam sa taka awm fovin an hausa deuh deuh thin. A thlawn maiin a ni ka thinlung hi ka tihfai a, ka kut te hi sawisel bona a ka sil ni. Nilengin sawisakin ka awm a. Tuk tin zilh hauin ka awm si a. Chutiang chuan ka sawi ang lo ti ta ila. Ngai teh, i fate ho chhuan chungah ver vek tak a ti ka lo ni ang. Chu chu ka hriat theihna tur zia ka ngaihtuahin ka tan a har lutuk a ni. Pathian hmun thianghlimah ka luh a, an tawpna tur chu ka ngaihtuah hma chuan anni chu hmun nal takah te i dah ngei a, chhiatna i paih thla thin a. Engtizia nge mit khap kar chauva an ṭiau tak ni aw? Thil rapthlak tak te a tih boral daihin an awm ta nih hi. Mi in men hnua mumang an ngai nep angin, Aw Lalpa, i harh hunin anmahni lem pawh chu i ngai nep ang. Ka thinlung hi lungngai a, ka rilruah pawh chhun angin ka awm si a. Mi mawl leh engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha. Nimahsela i hnenah ka awm fo va, ka kut ding lam hi i lo chelh thin a, nangin i remruatna in mi hruai anga, chumi hnuah chuan ropuina ah khian mi ang. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a. Nimahsela, Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a. A uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Psalm 74, Hnam chhan tura dilna. Aw Pathian, engatinge kumkhua atan mi thlauhthlak le? Engatinge i ran tlatna hmuna beram te chungah hian i thinur a khuk le? I mite inkhawm ho, hma sanga i lei, hnam, i ro atan i tlan kha hre reng ang che. I awm thinna zaiawn tlang nen chhe let der tawh chu han fang teh. Dotuten hmun thianghlimah chuan thil sual tinreng an tih tak hi. Nangmah dotute chu i mite inkhawm ho zingah an haw haw dur dur a, an chhinchhiahna te chu chhinchhiahna turin an tar ta a. Mi ngawbing thing hrei tin te angin an lang. Tunah chuan a thil kermawi zawng zawng chu hreite leh tuboh tein an ti chhe hlawm a. I hmun thianghlim chu an hal a, i hming awmna chu titlu sawpin an ti bawrh bang a. An rilruah chuan, I ti chhe vek hlawm ang u, an ti a. He rama Pathian inkhawmna in zawng zawng hi an hal chhe zo ta. Kan chhinchhiahna te chu kan hmu ta lo va, zawl nei reng reng an awm ta lo va, a rei tur chin hria reng reng kan zing an awm hek lo. Aw Pathian, dotu chuan engchen nge a sawi chhiat dawn che? Hmelma chuan i hming hi kumkhuain a sawi chhe dawn em ni? Engatinge i kut, i kut dinglam kha I lak tak le, phawrh chhuak leh la, anni ho chu ti boral rawh. Nimahsela, Pathian chu hma sang chena ka lal a ni, lei lai taka chhandamna siam thintu chu. Nang chuan i chakna in tuifinriat kha i ti then a, nang chuan tuia dragon ho lu te chu i ti keh a, nang chuan Leviathan lu te chu i ti keh sawm a, ani chu thlalera mi awmte hnenah chuan chaw atan i pe a, nang chuan tui hna leh tui lian chu i sah huk a, nang chuan Lui lian tak te i ti kang a, chhun hi i ta a ni a, zan pawh i ta a ni. Nangin entu leh ni khi i buatsaih a. Nangin leilung ramri zawng zawng chu i kham vek a, nangin nipui leh thlasik hi i siam a. Aw Lalpa, hei hi hre reng ang che. Dotu chuan a sawi chhiat che a, hnam a tak chuan i hming an sawi chhiat kha. Aw, i chhu ro nunna hi Ram sakawlh hnenah chuan pe lul suh la, i mi rethei te nunna hi kumkhua chuan theihnghilh suh ang che. Thuthlung kha rawn pawisa ang che. Lei hmun thim lai te chu nun rawnna awm nain a khat si a. Aw, hnehchhiahna tuar te chu mualphovin kir suh se la. Rethei leh Pachhia te chuan i hming fak rawh se. Aw Pathian, tho la, nangma thu chu in sawi chawp la. Mi a chuan nilenga a sawi chhiatna che chu hre reng ang che. Nangmah dotute thawm chu theihnghilh suh ang che. Nang beitute sa mur mur chu a chho fo thin a ni. Psalm 75 na, Roreltu Pathian. Aw Pathian, lawmthu kan hrilh a che, lawmthu kan hrilh a che, i hming a hnai si a. Miten i thil mak tih thu te chu an hril thin. A hun ka ruatah chuan dik takin ro ka rel ang. Lei leh a chung awm zawng zawng te chu an tui ral zo ta. Keiin a ban te chu ka phun a ni. Mi uang thuang te hnenah chuan, Uang thuang takin awm suh u, ka ti a. Mi suaksual te hnenah, Inki ti sang suh u ka ti bawk a. Inki chu chung lamah ti sang suh u la, ringkhawng chungin tawng suh u. Tih sanna chu chhak lama ta ni lova, thlang lama ta a ni hek lo, chhim lama ta la ni hek lo. Pathian chu roreltu ni zawk. Ani chuan pakhat a ti tlawm a. Pakhat a ti sang thin. Lalpa kutah chuan no a awm si a. A wine chu a phul a, thil dang nena chawhpawlhin a khat a. Chuta mi chu bun chhuak a, mathei lovin a nawi te nen lam lei a mi suak sual zawng zawng te chuan an infai kel ang. Nimahsela, kei chuan kumkhua in ka hriattir anga Jakob-a Pathian fakin ka zai ang. Mi suaksualte ki zawng zawng pawh ka tan sak ang a, mi felte ki erawh chu tih sanin a awm ang. Psalm 76 na Hnehtu Pathian Juda ho zingah chuan Pathian thu hriatin a awm a. Israel ho zingah chuan a hming chu ropui a ni. Salemah chuan a bawk te chu a awm a, tin, ama awmna chu Zion-ah a awm a, chutah chuan thal te chu a ti chhia a, phaw te, khandaih te, indona te nen. Nang chu i ropui ni va nasa em? Ralak sum dahkhawmna tlangah chuan. Pasal tha te chu rawkin an awm a, an muhil chu an muhil hlen ta a. Mi chak te pawh tu main an kut an lek thei ta lo. Aw Jakoba Pathian, i zilh hauna avangin tawlailir leh sakawr pawh muthilh tir derin an awm ve ve a. Nang, nangmah ngei chu ṭih tur i ni a. I thinur tawh phawt chuan tunge i mithmuh ah ding thei ang le? I rorel thu chu van atang hriat tir a, lei hian a hlau a, a ngawi ta a. Lei ami thuhnuai rawlh zawng zawng te chhandam tura Pathian chu rorel tura a thawh lai khan mihring thinur chuan a ti ropui zual che a. I thin urin a hmaih te chuan i inhreng ang. Thu tiam ula, Lalpa in Pathian lakah hlen rawh u. A vela mi zawng zawng chuan Ṭiura chu lawmman te rawn sin sak rawh se. Ani chuan roreltute huaina chu a sat bung anga ani chu leia lalte tan chuan a hlauhawm a ni. Psalm 77 na mang an lai a muanawm. Ka aw in Pathian chu ka au anga, ka aw in Pathian ngei chu ka au anga, ani chuan ka lamah beng a lo chhi ang. Ka mangan ni chuan Lalpa ka zawng anga, ka kut hi zanah pawh la thla lovin ka phar reng a. Ka nunna hian thlamuan a duh lo. Pathian ka hre reng a, ka buai thin. Ka ngaihtuah a, ka thlarau hi a chau thin. Ka mitte hi i chelh meng reng thin a, tawng thei lo khawpin ka mang ang thin. Hma sang ni te ka ngaihtuah a, hmanlai kum te chu Zanah ka ngaihtuah neuh neuh va, ka dawn velah ka inzawt thin a, ka thlarau pawhin thahnem ngai takin a zawng a, Lalpa chuan kumkhuain a thlauhthla dawn em ni aw? Engtikah mah a lawm dawn tawh lo vem ni aw? A ngilneihna chu a bo hlen kumkhua dawn em ni aw? A thutiam chu chhuan zawng zawng thlengin a bo dawn em ni aw? Pathian chuan khawngaih a theihnghilh em ni aw? A leinatna te chu thin urin a khar ta em ni aw? Tin, chu chu ka chak lohna avang a ni. Nimahsela, chungnung bera kut dinglam kum te kha ka hre reng ange. Lalpa thil tih thu te kha ka sawi anga, hma sanga i thil mak tih te kha ka hre reng ange. I hnathawh zawng zawng kha ka ngaihtuah bawk anga, i thil tih te pawh kha ka ta nge ka ti a. Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlim ah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tu nge awm? Nang chu thil mak ti thin tu Pathian chu i ni a. Mitin zingah chuan i chak zia i hriattir thin. I banin i mite i chhan chhuak a, Jakopa leh Josefa fate chu. Aw Pathian, tuite chuan an hmu che a, tuite chuan an hmu che a an hlau va, tui thuk takte chu an khur bawk a. Chhum te khian tui an leih buah a, van te khian aw an chhuah a, i thal te pawh a phe zawk zawk a, i khawpui ri thawm chu ṭhawnga lei vir a awm a, kawl phe te chuan khawvel hi an en zawk zawk a. Lei hi khurin a nghing dur dur a, i kawng chu tui finriat ah a awm a, i kal kawng te chu tui zau takah a awm a, i hniak te pawh hmuh theih a ni lo. Mosia leh Arona kutin i mite chu beram rual angin i hruai thin. Hebrai bung 11. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni. Chumiah chuan upa ho te khan fak an hlawh si a. Rinna in a ni khawvel hi Pathian thu a siam a ni tih kan hriat ni. Chutichuan thil hmuh theih te hi thil lang thei te a siam a ni lo. Rinnain Abela chuan Kaina ai chuan inthawina tha zawk Pathian hnenah hlan a. Chumi avang chuan mi fel a ni tih hriattirna a hlawh a. Pathianin a thilpekte kawngah chuan thu a hriattir a. Tin, chumi rinna avang chuan ani chuan thi tawh hnuin thu a la sawi ta fo a ni. Rinnain Enoka kha thihna hre lo tura lak bovin a awm a. Tin, Pathianin a lak bo avangin hmuh theih a ni ta lo va. Lak bova a awm hmain Pathian lawm zawng mi a ni tih an hriattir tawh reng a. Nimahsela, rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. Pathian hnena lo kal chuan ani chu awm tih leh zawngtute hnena lawmman pek hmang a ni tih rin tur a ni. Rinnainova chu thil lo la lang lo te kawng thuah Pathian hrilha lo awmin Pathian ṭih dekin a chhungte chhandam nan lawng a tu a, chu chuan khawvel chu thiam lo a chantir ta a. Rinna avanga felna awm chu rochungtu a lo ni ta bawk a. Rinnain Abrahama chu kova a awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a. Tin a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a. Rinna in ramtiamah khan mi ram a cham ang maiin a cham ta reng a. Thutiam hmun khat a rochun pui tur Isaka leh Jakoba te nen chuan puan inah te an awm a. Khua lungphum te nei mi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng si a. Rinna insari ngei pawhin a tiamtu chu rinawma a ruat avangin tar tawh hnuin chipai theihna a hmu a. Chutichuan mipa pakhat lakah ani chu mithi ang a ti a, vana arsi te anga tam, tuifinriat kama tiau veivut chhiar sen loh anga tam an lo chhuak ta a. Chung zawng zawng chu rinna neiin an thi a, thil tiam te chu chang lovin nimahsela chung chu hla tak atanga hmuhin chibai an lo buk tawh a, leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriat tir tawh bawk a. Chutiang thusawi te chuan anmahni ram tur an zawng tih an ti lang si a. Tin, an chhuahna ram chu lungkham sela chuan hawnna remchang an hmu tawh ngei tur a ni. Nimahsela, tunah zawng ram tha leh zual chak an lo nei a, chu chu van a mi a ni. Chutichuan Pathianin an Pathian tih a awm chu a zak lo ve. An tan khua lam a lo buatsaih sak tawh si a. Rinnain Abrahama chu fiah a awm khan Isaka chu hlan a, Isaka ah hian i thlah te chhui a ni ang tih Pathian thutiam dawngtu chuan a fapa mal neih chhun chu a hlan a ni. Mitthi pawh Pathian chuan a kai tho thei ang tih a ring a, thi hnu nung leh ang maiin a hmu kir leh ta reng a ni. Rinnain Isaka chuan thil lo la thleng tur te thu ah pawh Jakopa leh Esauva chu mal a sawm sak a. Rinnain Jakopa chuan a thih dawn lai khan Josefa fate chu mal a sawm ve ve a. Tiang hmawr rinchhanin Pathian a be bawk a. Rinnain Josefa chuan a thih a lo hnaih khan Israel a thlah te chhuah tur thu sawi a, a ruhte kawng thuah thu a pe bawk a. Rinnain Mosia a pian lai khan nausen hmelthat tak a ni an tih vangin thla thum chhung a nu leh pa thuh rukin a awm a, lal thupek pawh an hlau lo. Rinnain Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fanu fapa vuah a duh lo va. Reilote atan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawk a ruat a, lawm an pek tur chu a thlir thin avangin Rinna in lal thin urna chu hlau lovin Aigupta ram a kalsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar tan tan a ni. Rinna in kalhlen kut leh thisen theh kha a siam a, fatir ti boraltu chuan anmahni a tawh lohna turin Rinna in khawmual a kal angin tuifinriat senah khan an kal kai a, Aigupta hovin chu chu tih an tum ve a, lem zawhin an awm ta a. Rinna in Jeriko khaw kulh kha ni sarih an hual hnuin a chim ta a. Rinna in Rahabi nawhchi zuar kha awih lo ho zingah chuan a boral ve ta lo, enthlatute chu tlang taka a lawm avangin. Tin enge ka la sawi che vang? Gideona thu te, Baraka thu te, Samsona thu te, Jeftha thu te, Davida thu te, Samuela thu te, Zawlnei ho thu te hrilh ila hunin mi daih dawn si lo va. Chungte chuan rinna in ram te an la a, thil fel an ti a, Thu tiam te an chang a, sakei bak nei kha te an tih chih sak a, mei thil tih theihna an ti mit a, khandaih hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata chak taka siamin an awm a. Indona chuan mi hrat khawkheng an lo ni a, hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir a, hmeichhia ten an mitthi te tho leh an hmu a, midang te pawh sawi sakin an awm a. Thawhlehna tha leh zual an chan teihna turin chhan chhuah an duh lo va, midangte pawhin tih nawmnah leh vuak te an tuar a. A ni, chu lo pawh chu kawlbun leh tan in a khung ten tawk bawk a, lunga denin an awm a, Thing zaina zei bunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaia sah hlumin an awm a, Beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin, hrehawm takin tih duh dahin an awm a. Chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuar khurmah te an vak an vak thin a. Tin, chung zawng zawng te chuan rinna avanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va. Keini tel lova an ni chu tih famkim an awm loh nan Pathianin keimahni kawng thuah thil eng emaw tha leh zual a buatsaih tawh avangin. Psalm 160na, Thihna atanga chhan chhuahin Pathian a chawi mawi. Lalpa chu ka hmangaih a ni, ka aw leh khawngaih ka dilna te chu a ngaihthlak avangin. Ka lama a beng a rawn dawh avangin ka dam chhung zawngin amah chu ka ko vang. Thihna hrui hrual te chuan mi zem a, Seol natna te chuan mi man a, manganna leh lungngaihna ka lo tawk a, chu veleh Lalpa hming chu ka lam a. Aw Lalpa, khawngaih takin ka nunna hi chhan him ang che, tiin. Lalpa chu mi khawngaih thei tak leh fel tak a ni a. A ni. Kan Pathian chu mi leinat thei tak a ni. Lalpa chuan mi mawlte chu a humhim thin a, tih hniamin ka awm a, ani chuan mi chhandam ta a. Aw ka nunna, i chawlhna ah chuan kir leh rawh. Lalpa chuan i chungah tha takin a ti ta si a. Ka nunna hi thihna lakah, ka mitte hi mittui lakah, Ka ke te hi tlukna lakah i chhanhim si a. Mi nung ramah hian Lalpa hmah ka leng ang. Ka ring a. Thu ka sawi dawn a nih hi. Nasa taka tih hrehawmin ka awm kha. Ka hamhaiin mi zawng zawng dawt an ni ka lo ti ta mai a. Ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian Lalpa chu eng nge ka pek ve thung ang. Chhandamna no ka lang a. Lalpa hming chu ka lam ang. Ka thutiam te chu Lalpa lakah ka hlen ang. A ni, a mite zawng zawng hmaah chuan. A mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Aw Lalpa, i chhiahhlawh ka ni tak zet mai. I chhiahhlawh, i bawihnu fapa chu ka ni a, phuara ka awm chu mi phelh ta a. Lawm thusawi inthawina ka hlan ang che a, Lalpa hming chu ka lam ang. Ka thutiam te chu Lalpa lakah ka hlen ang. A ni, a mite zawng zawng hmaah chuan Lalpa biakinn hung chhung kawt laiah, Aw Jerusalem, i lai takah ka hlen ang. Lalpa chu fak rawh u. Psalm 170, Lalpa fakna. Aw hnam tinreng te u Lalpa chu fak ula, mi tinreng te u amah chu fak rawh u. A ngil neihna chu kan chungah a nasa in Lalpa thutak chu kumkhua in awm dawn si a, Lalpa chu fak rawh u. Psalm 118 na. Hmelma hneh vanga fakna. Aw Lalpa hnenah lawmthu hril rawh u. A ni chu a tha si a. A ngil neihna chu kumkhua in a awm dawn si a. A ngil neihna chu kumkhua in a awm ang tih Israel hote chuan sawi rawh se. A ngil neihna chu kumkhua in a awm ang tih Arona chhungte chuan sawi rawh se. A ngilneihna chu kumkhua in a awm ang tih Lalpa ṭihtute chuan sawi rawh se. Ka manganna aṭangin Lalpa chu ka ko va. Lalpa chuan mi chhang a, hmun thawl takah mi awmtir ta a. Lalpa chu ka lam aṭang a ni, ka hlau lo vang. Mihringin enge mi tih thei ang? Lalpa chu ka lam aṭang mi ṭanpuitu a ni. Chuvangin mi hawtute chungah ka duhthusam chu ka hmu ang. Mihring rin ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk a ni. Mi liante rin ai chuan Lalpa rinna nghah hi a tha zawk a ni. Hnam tin rengin mi hual vel a, anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang. Anni chuan mi hual vel a, a ni, mi hual vel a, anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang. Khuaite angin mi hual vel a, hling alh angin tih miin an awm. Anni chu Lalpa hmingin ka ti boral ang. Ka tlukna turin min chhun vak i tum zuau zuau va. Nimahsela Lalpa chuan mi tanpui ta hlauh a. Lalpa chu ka chakna leh ka hla a ni. Mi chhandamtu a lo ni ta bawk. Lawmna leh chhandamna thawm chu mi felte puan inah a awm thin a. Lalpa kut dinglam chuan huai takin a ti thin. Lalpa kut dinglam chu chawimawiin a awm thin a. Lalpa kut dinglam chuan huai takin a ti thin. Ka thi lovang, ka dam ang a. Lalpa thil tih te chu ka hriat tir zawk ang. Lalpa chuan nasa takin mi thunun a, thihna hnenah erawh chuan mi pe em lo. Felna kulh kawngkhar te hi mi hawn sak rawh u. Hengah hian ka lut ang a, Lalpa hnenah lawmthu ka hrilh ang. Hei hi Lalpa kawngkhar a ni, mi felte chu an lut ang. I hnenah lawmthu ka sawi ang. Nangin mi chhangin mi chhandamtu i lo ni ta si a. In satute lung duh loh kha a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a nia, kan mit hmuah a mak a ni. Hei hi Lalpa ni ruat chu nia, hemiah hian kan hlimin kan lawm ang. Aw Lalpa, khawngaih takin chhandam la. Aw Lalpa, khawngaih takin vanneihna rawn tir ang che. Lalpa hming a lo kal chu a eng a thawl e. Lalpa in atang hian mal kan sawm cheu a ni. Lalpa chu Pathian a ni, ani chuan eng min pe a. Inthawina tur chu hrui hrualin thlung rawh u. Maicham ki ngeiah te chuan nang chu ka Pathian i ni a, lawmthu ka hrilh ang che a, ka Pathian i ni a, ka chawimawi ang che. Aw, Lalpa hnenah lawmthu hrilh rawh u, ani chu tha si a, a ngilneihna pawh kumkhuain a awm dawn si a. Psalm 120na, Tanpui dilna, Ka manganna ah chuan Lalpa chu ka au va, tichuan an in mi chhang a. Aw Lalpa, hmui dawthei te lakah leh lei mi bum hmang lakah chuan ka nunna hi chhan him ang che. Nang, lei bum hmang, i hnenah enge an pek ang che a, enge an belh chah ang che? Mi chak thal zum tak te, Zunipar thingling te nen Mesek ho ramah ka awm leh Kedar ho puan in zinga ka awm hi ka chunga va pek em? Ka nunna hi remna hotu hnenah hian a cheng rei lutuk tawh ni. Kei chuan inrem ka duh a, nimahsela thu ka sawi ve leh indo an duh thin. Psalm 121. Lalpa, min humtu. Tlang lamah te khian ka mit ka len chho vang. Khawi lama mi nge mi tanpuina tur lo thleng ang? Mi tanpuina tur chu Lalpa, lei leh van siamtu hnena mi lo thleng ang. Ani chuan i ke chu tihsawn a phal lo vang a, nangmah vengtu chu a muthlu lo vang. Ngai teh, Israel ho vengtu chu a muthlu in a muhil hek lo vang. Lalpa chu nangmah vengtu nia, Lalpa chu i ding lama hliahtu che a ni. Chhunah nihna em lovang che a, zanah thlaina em hek lovang che. Lalpa chuan sual tinreng lakah a veng ang che a, i nunna chu a veng ang. Lalpa chuan i chhuak leh i lut chu a veng ang che. Tun atanga kumkhuain Psalm 122na. Jerusalem fakna, Lalpa inai ka lang u, ka hnena an tih lai khan ka lawm a. Aw Jerusalem, i kulh kawngkhar chhungah kan ke te chu a din tak hi. Jerusalem khawpui din thar, rinawm taka rem chu. Lalpa hming fak turin chutah chuan hnam te chu an chho thin, Lalpa hnam te chu. Israel ho hnena thupek ang khan. Chutah chuan rorel nan lalthut phah te hun a ni si a, Davida chhungte lalthut phah chu Jerusalem thlamuanna tur dil sak rawh u. Nang ngainatute chu an thaw veng ang. I kulh chhungah te chuan thlamuanna awm se la, i lal inah te chuan thawvenna awm rawh se. Ka unaute leh ka thiante avangin i chhungah thlamuanna awm rawh se ka ti ang. Lalpa kan Pathian in avang chuan i thatna tur ka zawng ang. Psalm 123 na. Khawngaih dilna. Aw, nang vana thu thin, i lamah ka mit ka len chhoh thin hi. Ngai teh, chhiahhlawh te mitin an pu kut lam a en thin ang leh chhiahhlawh nu mitin a pi kut lam a en thin angin keini mit pawhin Lalpa kan Pathian lam a en reng a ni. Min khawngaih hma loh chuan, Aw Lalpa, min khawngaih rawh, min khawngaih rawh. Hmuhsitna in kan khah nasat hi. Mi nuamsa te deuhna leh chapo te hmuhsitna in kan nunna hi a khat nasa hle. Psalm 24 na Pathianin a mite veng kan lama tang chu Lalpa ni suh sela chuan Israel hovin ti rawh se. Mi ten min beih lai khan kan lama tang chu Lalpa ni suh sela chuan khami lai ngei khan anni chuan kan nung chungin min lem tawh ang. Kan chunga an thin a thawh lai khan khami lai ngei khan tuite chuan min chim pil tawh ang a, lui chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Khami lai ngei khan tui lian chuan kan nunna hi a vur pil tawh ang. Sa anga seh tur an hnena min pe lo tu Lalpa chu fakin awm rawh se. Thangkamtu te thang ata sava a chhuak angin kan nunna hi a chhuak ta. Thang chu a chhe ta a, keini hi kan chhuak ta hlauh a ni. Min tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu hmingah a awm a ni tiin Psalm 25 na Pathian mite himzia Lalpa ringtute chu Zion tlang tih nghin rual loh kumkhua awm reng tur ang chu an ni. Tlang te chu Jerusalem vela a awm angin Lalpa chu a mite vela awm thin. Tun atanga kumkhua in suahsualna lal tiang chu mifel ram chan chhungah chuan a innghat dawn si lo. Mifel te chuan an kutte a khawlohna an ban loh nan. Aw Lalpa, tha taka awmte chungah chuan tha takin ti ang che. An thinlunga dik taka awmte chungah pawh. An kawng kawite a peng ho erawh hi zawng. Lalpa chuan thil tisualtute nen a hruai chhuak ang. Israel ho chungah chuan thlamuanna awm rawh se. Psalm 19, chang 97 atanga 12. Lalpa dan ngainat. Aw, i dan hi ka va ngaina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni. I thupekte chuan mi dotute aia fing zawkin mi siam a, kumkhua a ka hnena a awm fo thin avangin Mi zirtirtu zawng zawng aiin finna ka nei zawk a ni. I thu hriat tir te hi ka ngaihtuah a nih thin avangin tar te ai chuan ka hrethiam zawk a ni. I thununna thu te hi ka vawn that avangin i thu ka zawm theihna turin kawng sualah reng reng chuan ka ke te hi pen ka phal lo. I rorelna lakah te chuan ka peng lo. Nangin mi zirtir avangin i thu te hi ka tan a va thlum em? A ni, ka ka atan chuan khawizu aiin a thlum zawk. I thununna thu te avangin hriatthiamna ka nei thin. Chuvangin ka awmdan dik lo tinreng hi ka hua a ni. Lalpa dan chu khawnvar a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni. I rorelna fel tak te chu zawm turin chhia ka chham a, ka ti nghet bawk a, nasa taka tih hrehawmin ka awm a. Aw Lalpa, i thu ang zelin mi ti harh ang che. Aw Lalpa, khawngaih takin ka ka a, duhthua thil pek te hi la la. I rorelna te chu mi zirtir ang che. Ka nunna hi ka kutah awm fo thin a, nimahsela i dan chu ka theihnghilh ngai lo. Mi suaksual te chuan ka awh nan thang an kam a, nimahsela i thununna thu te chu ka vah bosan lo ve. I thu hriattir te chu kumkhua a ro chunah ka la a, ka thinlung tihlimtu a ni si a. Kumkhua in a tawp thlengin i thuruat te anga ti turin ka thinlung ka thlek tir a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Psalm hi hla mawi tak anga ziah a nih avangin ziaktu. tih aia phuahtu tih hi mawi zawk riauin ka hre thin. Chuvangin phuahtu tih tawngkam hi ka rawn hmang zeuh zeuh thin a, in lo hrethiam dawn nia. Thian duh tak, khawvel zirna lamah chuan a tawp thlengin i zir tawh a, thil zawng zawng i hre vek tawh pawh ni thei e. A nih loh leh pawl sawm pawh pass lovin i lehkha zir lai i lo tawp san daih tawh pawh ni maithei. Mahse, i nun kawng hruaitu atana Pathian thu i hmang lo a nih chuan he hringnun zirlaiah hian i fail tho tho a ni. Sam phuahtu chuan duhthawh takin, Aw, i dan hi ka va ngaina em? Nilenga ka ngaihtuah thin a ni tiin a lo sawi a. Chu chu a tan hahchawlhna a ni. A nih leh nang thian duh tak. Nilengin Pathian thu ngaihtuah nan darkar engzat nge i hman ve thin? Darkar chu a tam lutuk a ni maw? A nih leh minute engzat nge i hman thin? Darkar 24 Pathianin min pek atanga darkar thum lek pawh Pathian thu ngaihtuah nana kan hmang ngai lo a nih chuan kan zawn kan zawn Pathian atanga chhuak thlamuanna leh Lungawihna te hi kan phu bik che em le ti rawh u. Pathian thu ngaihtuah tih hian eng dang mah ti lova Pathian thu ngaihtuah ngut ngut a kawk kher lo. Chutiang i ti thei a nih chuan a tluk a awm chuang lo ve. Amaherawh chu hnai thawh pah te, i hnathawhna hmun i pan lai te, i eirawngbawl lai te kan sawi seng lovang. Chung hunah chuan Pathian thu ngaihtuah thin rawh. I ngaihtuahna nen lam hmu a hre vek tu Pathian hian a hmuh hmaih lo chiang ngawt ang che. Sam phuahtu chuan, I thu te ka tan a va thlum em? A ni, ka ka tan chuan khawizu aiin a thlum zawk, tiin a sawi. Thian duh tak, Pathian thu hian i nun kawng engkim a lo dai khalh vek che asin. I hlim ber lai dinhmun kha a lo dai tawh a. I lungngaih ber lai dinhmunah khan a lo awm tawh a. I beidawn ber lai dinhmunah khan a lo awm tawh a. I mangan ber lai dinhmun kha a lo dai dar tawh a. Thutlukna siam khirh khan ber lai khan thutlukna dik a lo siam tawh. Pathian thu hian i nun kawng tinreng hi a dap kim vek a. I nun leh dan tur zawng zawng chhanna pawh a nei vek a ni. Chu aia thuthlum zawk chu enge awm thei ang le? Ngaina la, chhiar la, ngaihtuah la, inthunun tir rawh. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tih thu zet hi chu khawvela thu mawi tawp thang zinga min in ka hria. Thian duh tak. Pathian thu hi i nun kawng zawng zawng entu atan hmang ve rawh aw. A chang chuan Pathian thu nena inmil hauh lo. Kan ngaihdan leh dik nia kan hriat hi kan ke atan khawn var a ni fo va. A chang chuan tute emaw thusawi hi kan kawng entu atan kan hmang fo thin. Mahse, chung chuan kawng dik min zawhpui ngai lova, a tawp chu lungngaihna. Beidawnna leh mang an na tho tho a ni. Thian duh tak, i kawng entu atan Pathian thui hman chuan eng dinhmunah pawh i tisual ngai dawn lo. Chu kawngah chuan eng pawh tawk la, Pathianin a thlahthlam ngai dawn lo che. A thlamuan chenga, a tanpui chenga lungawina leh hlimna famkim a peng che. Ka tawngtai sak tawng che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu Lal Davida chuan, I thu hi ka ke atan te hian khawn var a nia, ka kawng atan eng a ni tiin i thu chu a nun hruaitu atan a thlan thu lo sawi a, a ti sual lo. Lalpa, keini nangmah ringtu inti, kum tam tak Kristian lo inti tawh te hian i thu hi Kan nun kawng zawng zawng hruaitu atan kan thlang hlei thei thin lo va, min ngaidam ang che. Lalpa, ngaithla mektu tan ngei pawh hian ka rawn dil sak e. I thu hi a nun kawng engkim hruaitu leh thununtu atan a thlan theihna turin khawngaih takin tanpui la, ti chak la. Tihuaisen ang che. Lalpa, i thu zawmnaah lo chuan kan zawn hlimna, thlamuanna leh lungawina te awm tak tak chuang si lo. I thu zawm hi mihring hian a mamawhin a mamawh ngawih ngawih a ni. A tel lovin a awm thei lo. Tun hunah ngei hian ngaithlatu hi tanpui ang che. Tin, Lalpa, tunah ngei hian a manganna a thlamuan la, a hlauhthawnna a thlamuan la, a phurit phurh sak la, hahchawlh tir ang che. Chu chu ngen ngawl takin i hmangaih. I fa duh tak tan hian ka rawn dil sak a ni. Isua hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak. Chung nung ber Pathian chuan i nun kawng zawng zawng hruai che se la, i kawng entu a lo nih theih nan malsawm che rawh se. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Muttui mang tha le. Pathian thui lo ngaithlang u. Psalm 26, Chhanchhuah dilna, Lalpan Zion salte a hruai kir leh lai khan mumanga mangtute ang mai kan ni a, chumi lai chuan kan ka chu nuin a khat a, kan lei chu hla sakin. Chumi lai chuan hnam tin zingah Lalpan an tan thil ropui takte a tihsak a ni, an ti a. Lalpan thil ropui takte min tihsak a. Kan lawm hle ni. Aw Lalpa, sala kan tang hi min hruai kir leh ang che. Chhim rama lui te angin, mittui tla chunga tuh te chuan hlim takin an at ang. Tap chungin buh chi feh chhuah pui mah sela, a buh phal te kengin hlim takin a lo haw leh ang. Psalm 27 na. Pathian kan bulpui. Lalpan in a sak loh chuan a satute chu an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that loh chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing taka inthawva, tlai taka inchawl a, thawhrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh tir thin a ni. Ngai teh. Fanau te hi Lalpa laka kan ro chan an ni a, ril a rah hi a lawmman min pek a ni. Vanglai fate chu mi chak kuta thal awm te ang hi an ni. A thal bawm fa a khat nei mi chu a ni hlawh e. Kulh kawngka a an do te an biak lai pawhin an mualpho lovang. Psalm 28, Pathian ṭih lawmman. Lalpa ṭih apiang chu an eng a thawl e. A kawng zawhtu te chu i kut thawh rim rah chu i ei dawn si a. Lawm takin i awm ang a, thawvengin i awm bawk ang. I nupui chu i inchhungrilah chuan grape hrui rah duh mi tak angin a awm ang a, i fate chu i dawhkan velah chuan olive ṭiak te angin an awm ang. Ngaiteh. Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang. Lalpa chuan Zion aṭangin mal a sawm ang che. Tichuan, i dam chhung zawngin Jerusalem ṭhatna i hmu ang. A ni, i tute chu i la hmu ang. Israel ho chungah chuan thlamuan a awm rawh se. Psalm 29, Israel hmelmate chhiat nana ṭawngṭaina. Ka naupan tet ata mi ten vawi tam tak mi ti mang ang a, Israel hovin ti rawh se. Ka naupan tet ata mi ten vawi tam tak mi ti mang ang a, nimahsela mi hneh si lo. Leilettu ten ka hnung zangah hian lei an let a, An lei leh rin khawh thlur te chu an ti sei hle a. Lalpa chu fel a ni. Mi suaksual te hruihrual chu a zai chat ta a, tiin. Anni chu mualpho leh tlan chhiat tirin awm rawh se. Zion hawtu zawng zawng te chu. Inchunga hlobet a than san hma a vuai mai thin angin awm rawh se. Tuman chu chu an at khawm lo va. Tuman seng turin an tel hek lo. Lalpa malsawmna inchunga awm rawh se. Lalpa hmingin mal kan sawm cheu hi. A kalpeltu ten an ti ngai hek lo. Psalm 30 na, Tanpui dilna. Aw Lalpa, tui thuk tak atang hian ka au a che. Lalpa, ka aw hi ngaithla ang che. Khawngaih ka dilna aw hi i bengin ngaithla rawh se. Lalpa, Nangin khawlohna te i chhinchhiah chuan, Aw Lalpa, tunge ding ang le? Nimahsela i hnenah ngaihdamna a awm a ni, ṭih a i awm theih nan. Lalpa chu ka nghak reng a, ka nunna hian a nghak reng a, a thu pawh ka beisei a ni. Vengtuten khawvar an thlir aia nasa in, A ni, vengtuten khawvar an thlir aia nasa mahin ka nunna hian Lalpa chu a thlir reng thin a ni. Aw Israel hote u, Lalpa chu beisei rawh u. Lalpa hnenah chuan ngilneihna a awm si a, a hnenah tlanna tam tak a awm bawk a. Tichuan, ani chuan Israel ho chu an khawlohna zawng zawng ata chhan chhuak ang. Psalm 31. Inngaitlawm tawngtaina. Lalpa, ka thinlung hi a chapo lo va, ka mit te hi a sang hek lo. Thil ropui takah te ka intelh ngai hek lo va, ka tana thil mak lutukah te pawh. Ka nunna hi ka awi tleiin ka ti khui ta ngei a. Naupang hnute hnek ban tawh a nu hnena awm angin, ka nunna hi naupang hnute hnek ban tawh angin ka hnenah a awm a. Aw Israel hote u, Lalpa chu beisei rawh u. Tun atanga kumkhua in Psalm 32, Temple fak hla. Lalpa Davida chu a hrehawm tuarna zawng zawng hriatpui ang che. Lalpa hnena chhia a chham a, Jakob-a michaka hnena thu a tiam zia kha. Ka awmna inah ka lut hauh lovang a, ka khumah ka kai hek lovang. Ka hahchawl lovang a, mutmu ka tuah hek lovang. Lalpa hmun tur ka zawn chhuah hma loh chuan Jakob-a mitcha ka awmna tur chu tiin Ngaiteh, Ephratha-ah a chanchin kan hria a, zar phulah kan hmu ta a. A awmnaah chuan Kalila. A ke nghah chhan bulah chibai i buk ang u. Aw Lalpa, tho la, i chawlh hmun turah chuan lut ang che. Nang nen, i chakna bawm nen, i puithiam te chu felna in inthuam se la, i mi thianghlim te chu hlimin au rawh se. I chhiahhlawh Davida avangin i hriak thia hmel chu hawi kir tir suh ang che. Lalpa chuan Davida hnenah thu takin chhia chham ta a, chu chu hawisan lo vang. I taksa rah a mi i lal thut phah ah chuan ka thut tir ang. I fate chuan ka thuthlun leh ka thu hriat tir, anmahni ka la zirtirtu chu an zawm chuan, an fate pawh kumkhua in i lal thut phah ah chuan an thu zel ang, tiin. Lalpa chuan Zion chu a thlang si a, a awmna atana duh a. Hei hi kumkhua atana ka chawlh hmun tur a ni. Hetah hian ka awm reng ang. Ka duh zawng a ni si a. A ei turah mal ka sawm rei rui anga a mi rethei te chu chhangin ka ti tlai ang. A puithiam te chu chhandamna in ka thuam anga a mi thianghlim te chu hlimin an au chiam ang. Chutah chuan Davida ki chu ka chawr chhuah tir ang. Ka hriak thih atan chuan khawn var ka ruat ta a, amah dotute chu mualphona in ka thuam ang a, ani chungah erawh chuan a lal lukhum chu a tle sur ang, tiin. Psalm 33, Unau in hmangaih fakna. Ngaiteh, unaute inngaih dial dial a awmkhawm hi a va thain a va nuam em! Lua hriak hlu tak. Khabe hmul a luang thla, Arona khabe hmul ngei luang thla a, a kawr fual hmawra luang thla ang kha a ni. Harmon dai fim, Zion tlang tea tla thin ang hi a ni. Chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua a nunna tur chu. Psalm 34, Pathian fak tura sawmna. Ngai teh u, Lalpa chhiahhlawh. Lalpa in a zana ding thin zawng zawng teh u, Lalpa chu fak rawh u. In kut te chu hmun thianghlim lamah phar u la, Lalpa chu fak rawh u. Lalpan zai awn atangin malsawm che rawh se, lei leh van siamtu ngei chuan. Psalm 35, Fakna hla. Lalpa chu fak rawh u. Lalpa hming chu fak u la. Aw Lalpa chhiahhlawh, Lalpa in a ding a, kan Pathian in hung chhung kawt lai a ding teh u, amah chu fak rawh u. Lalpa chu fak rawh u. Lalpa chu tha si a, a hming fakin zai rawh u, a nuam si a. Lalpa chuan Jakob ho hi ama tan a thlang si a. Israel ho hi a ro bik atan a thlang bawk a, Lalpa chu ropui tak a ni tih leh kan Lalpa chu Pathian zawng zawng aina chungnung a ni tih kan hre si a. Lalpa chuan a duh apiang a ti thin a, vanah te, leiah te, tuifinriatah te, tui thuk tak zawng zawngah te pawh ani chuan kawlkil atangin chhum te a chhoh tir thin a. Kawlphe te ruah tan a siam thin a, a sum in atang te chuan thli a la chhuak a. Ani chuan Aigupta rama fatir te chu ti hlum a, mihring leh sa te pawh. Aw Aigupta ram, ani chuan chhinchhiahna te leh thil mak te i chunga rawn tir a, Faro chungah leh a chhiahhlawh zawng zawng te chungah chuan. Ani chuan hnam tam tak a ti hlum a, lal ropui tak tak te that a. Sihona, Amor ho lal leh Oga, Basan ram lal leh Kanaan rama mi zawng zawng chu an ram chu rochan atan a pe a, a mi Israel ho rochan atan. Aw Lalpa, i hming chu kumkhuain awm ang a. Aw Lalpa, nangmah hriat rengna chu chhuan awm chung zawngin awm bawk ang. Lalpa chuan a mite chu ro a rel sakin, a chhiahhlawh te chung thuah chuan a rilru a lam let dawn si a. Hnam tin milem te chu tangka rua leh rangka chak an ni a, mihring kut chhuak an ni, ka te an nei a, an tawng thei si lo va, mit te an nei a, an hmu thei si lo va, beng te an nei a, an hre thei si lo va. An kah chuan thaw reng reng a awm hek lo. Chung siamtute chu chung ang chuan an awm ang. A ni, chung ringtu apiangte chu. Aw Israela chhungte u, Lalpa chu fak rawh u. Aw Arona chhungte u, Lalpa chu fak rawh u. Aw Levia chhungte u, Lalpa chu fak rawh u. Lalpa ṭihtute u, Lalpa chu fak rawh u. Lalpa chu Zion aṭanga fakin awm rawh se. Jerusalema awma chu Lalpa chu fak rawh u.